ole ngai thatu te chibai le ve kule ni khachu lalo pui tak mai hi ram noya sapel turin akala ram noya au mek lai chuan sajupui var tereute mai hi uiten an umawang chuan man ho takin asahim na zongin alo tlan chia a chu lal chuan a mu vele chuan sajupui te chu lo manin ui ho laka chang chuan alo veng him ta a chu sajupui chu lalina honin lalina chia lo ho ne na chuan thatak le duan taka lo in kol turin ashil ta ni chumi tu ka chuan lal chu ama chawa apindana alo umek la chuan feiri hi abula chuan aronin lanta thuta lal chuan makti takin alo en ringa feiri chuan lalena chuan truth feiri kani a nimina ram hnuaya I chan chua sajupui kha kani bokani lal ngil neile midang te khongai nanga tak inile nelo enchin che kadu wangin sajupui angin ipma a karonin lantani lal ngil neile midang te khongai nanga tak ini ti chu kalakai yomdana changkhan kalause to a chuwang chuan loman pek che kaduni edu apiang mindel ro kati hlotlin sak nge yang chechi kati ambok che ni atita a chu thu chu hanria chuan lal chu alom ta hle maya kalome feiri do tak fapa ka ne ve huna chuan ka fapa chu kalal chu thleng ro chun tu tur alani nge do na wangin lal fapa fel le ngil nei tak mi puite ta na lal thatak ni turin ka do ni ti in feiri ne na chuan a suita a feiri chuan ole a tha e idwang chuan a thlen nge theina turin I fapa chu alo pian chua changin ke man kalo enjui reng don ni a naute chu alo pian chua ve le he zungbun hi akuta ilobun tir nga langa ti chuan khoi muna po kal se akal na pianga chuan athil ti zong te chu kalo she ve zel thei do na ni thil thalo tia kong dik law azon ni vai chuan ke man kalo shem ngal se langa ti chuan lal than tak ni turin kalo wa chai char do na ni atita a feiri in ane na thu choi chuan lal chu atilomin athla muang hle a feiri chuan zungbun chu lal chu apeta a chumi nu ni rei lo te a chuan lal chuan fapa mel chale dum tak mai alo nei ta a fapa lo pian chwa vele chuan feiri in ti tura alo shilo kang chuan aku chung changa chuan zungbun chu abun tir tak ngal bokani lal fapa chu aminga tan lal fapa darling a ti in an pho a kumtam tak alo liam le nuwa chuan lal fapa darling a chu tlangwal mel tha em mai alo nita a ni kha chu lal fapa darling a chu apa limbula chuan a thu a apa chu angain alunga leng em a abula chuan a unaw pasion chona chu alo kala lal fapa darling enga tingi helan muna ilola thudreng maya sapering kal chua kan tum kha ishi to lovem ni aron ti a lal fapa darling a chuan o kashia lom unaw pa enga mo chang hiang ka pa hi ka ngai zwa le thina chu wangin alim bula hian kalo mai ni ati a ti chuan a unaw pa chona chu azui ve ta a unaw pa chona nen an unaw pa ve tho an ka chen runa nen an pathum chuan ram hnuai lama sa bel turin an kal chuak hauta ni ram hnuai an thlen chuan mun pakhata chuan nula mel thatak main beram alo veng lai hi awa muta a chu nula chuan a mitalak em awang chuan a unaw pa te po chu zui ve zel to lovin nula omna lam chu apanta a chu nula chu a mel tha em maya han en mai po chuan angai zon hlia mai ni chu nula mel thatak mai chu silia ini in a mel thatang bok chuan a rilu po athiang limin a tha em boka lal fapa chuan a voi khat muna tang chuan chu nula sile chu a mangain adu tangal em maya anupuya tan neite adu ta hialani ti chuan lal fapa darling a chu
silei bula chuan avakal hnaya ane na chuan nangma anga nula mel tha hi kala mungai lo reng nupuya ta na nei che ka du ni ke hi min ne ni chuan lal nupui lal noi in mai do na chutiang din hona din chu idan chuan thil ro pui tak ani do na sin atita a lal papa darling a chongkam han man du vel la na chang chuan ama chu mi chapole ani na she tak ni in sile chuan alo shia a ama chu thil dik nia shia da chuan nula hwai sen tak mai alo ni bok nen lal papa darling a na chuan angai dan dik tak chu a sei chuak ve ta a kapu ke hi beram veng tu nula re thei ve tak mai kani a ma che pasala ta na nei che chu ka du lawani nang pasala nei che ai chuan beram veng tu ni chel hi ka du chu kani alo ti ta a chutia beram veng tu nula ve mai in nupuya asum na alo nar chu lal papa darling a chuan makati in alung oi lo lek leka enga ti mo ke ma hi min du lo shim shim ti na emni ti in sile chu azota a sile chuan nilave langwal mel thatak ini ba ka lal papa hial ini buka chuwang chuan katan chuan handu lo tur chi ja jang ini hleinim ma che beram veng tu nula ri thei tak mai nima ila nang ang mi chapole mi invai wong tak mai hi pasala ta na nei che chu ka du lawani alo ti a beram veng tu nula in achung khum dan chuan lal papa darling a chu ati thin rim ta em maya chuti lai chuan achi pai hote chu ama chu ron ngai venin aumna chuan an ron kal ve a lal papa darling a chuan achi pai te chu thu pe in beram veng tu nula sile chu man tu le lal ina tan thir turin thu apitani chutia nula poi soi lo man a han tum ve le chuan akuta azung bun lai chuan akuta chuan na takin aron chunta a na ti em awang chuan lal papa darling a chu a che thota akuta chang chuan zungbun chu laklak a han tuma ma se atang tlata ala thla thei ta reng lawani lal ina an le nuwa po chuan beram veng tu nula silia in nupuya ta na asumna alo nar chuan arilu chu alatina in alalwa zui renga akhuma lungai taka alo thutla chuan abola chuan aunau pashon chona chu alo kala lal papa darling ane na chuan enga tinge van lungai mel em ve ti in aron zota lal papa darling a chuan beram veng tu nula silia in anupui ni adu lawa wanga alungai thule silia in adu thena turata na anung chang chalo te chu siam chat adu thu te zona ne na chuan alo soita a au nau paswal tak mai zona chuan lal papa darling ne na chuan enga nge chu tiang ti ingai tua boy du ni lal ini hi shilavim ni engtin nge beram veng tu nula ve mai chuan alo nar the jok che achia chu amoi lo jok le mai chu wangin nangma hi in siam chat angai reng lawa chu nula ma ni na shilo le lom na chang po shilo tak mai chuan shem aphu jok ani beram veng tu nula ve mai nupuye ta na isom du chu lom viau tur ani jok asin chu wang chuan ilaka athil ti hi atlom thlaki ma ama chu tani na ikhung nge turani shim nge yang che ti in afui porta a lal papa darling a chuan ma se nula poi sei lo han shim gut mai po chu aza thlak deu lo mo he nula silia hian shem na tur khop thil swal ti engma ani chilawa alo ti a jona chuan helal rama hian jawrel tu inyangin mi tu po ithupek anga tilo reng chuan dan an bo chia ti nani chuwang chuan he nula silei po hian nupue somna alo narawangin dana bo chia a shema phu nge ti nani he nula hi pui soi lo anga ngai du reng chu ani hian ihmangai na chu alo nara fiam thu angmaya alo ngai lom chuwang chuan shem hi aphu nge ani atileta a chutia au nau pashun miril ru thalo tak main a han fui porvel ta ka chuan
lal fapa darling a po chuan niria vasia na ane ve ta a unau pa chon thu soi chu o yin sile chu shem nge chu atum ta thinrim takin silia i ada na pindan lam chu avapana ma se pindan ava thlen chuan tu ma motor an lo om lava sile chu alo bodai mai ni chu chuan a thinrim na chu atina sajwal sawa silia i lo chwaru tu chu tu po ni che na taka shem ani nge tur thu chu apuang ta ring tak taka awin sile chu aw tuar boka aw thom chu sia in a unau pa chona po chu pindana chuan arum lut ve ngala chuti la chuan thil thalo tak mai ti atum le ta kawang chuan akuda jungbun abun la chuan na takin akuda chuan aron chun le ta lal fapa darling a chuan na ti e mawang chuan a che chota akuda changa la khlak atum la chuan jungbun chu ala chuak theimia bok si lawa he jungbun hi engtin nge ka kuta chang hiang kala khlak theng le ati jona chuan una pa I jungbun jungchang chu ni danga kan la soidon nia tuna hi chuan thupui mo tak mai shil tur che kan nei ani ti lal fapa darling ne na chuan ron soin sulimana ama lo jeti to thin tu putar chu silia I chwaru tu chu ani thu aron soita ni aka jen rona po chu pindana chuan lo lut ve in jonan asoyang chia chuan ani po chuan aron soi ve boka an pani chuan lal fapa darling a chu do chilin veng tu te po chu an soyang chia lo soi ve turin an lo tham lok diam to bokani bum ani ti asiat miaw lo wang chuan athu sia chuan lal fapa darling a chu ati thin urle ta em maya sipai ho te chu thu pe in sulimana chu man tur le khai dia ta hlinga shem tura ron shwai turin thu ape zui le ta ngalani chumi nuwa chuan lung oi lo le thinrim ru teu chung chuan apindana ama chuan aluta apindana alut fel man chau tia chuan apindan chung chu lir ngeng ang mai in aron ngeng ta dur maya lal fapa darling a chuan makati in alau thong le chuti lai chuan abula chuan thut feri kha aronin lanta thuta lal fapa darling an hena chuan ole ipa ne na kalau intiam tuangin nangma hi kalau zui char che ni imizia hi athan lo zual tel wangin ka shem nge chengai don ta ani hi ipa kha mi thatak ani sin mole anung izui zawlo hle mai zake bak nei le chingnia ang mai in I thin chia in I hlau oma mi boi sei lo te chunga po ngil ne na ilan tir du ngai lo chu ni hi rul ang mai in mani mai chialin I duama inau ban lai changa fa ang maya mangai takalo en gol tu che sulimana ipa ang chia pu achunga thil chalo le a thlak tak mai iti du wang hian nang hian shem iphu nge ni chuwang chuan sake bak nei le chingnia ti ang maya kau ham le mira phlak midang te chunga ngil ne na lan tir du lo bong pachal ang maya a thlak taka mi fui por anga pianga che thin ini wangte rul ang maya mani masia le miduam tak mai ini wangte hian heng ram cha ho me le pian phungang hi tuna tang chuan I taksa I puto do na ni chu ka shem na tur che chu ani ti in asoita chutia asoi zo ruwa chuan amijek tiang chu lal fapa darling alama chuan wathen phein lal fapa darling a chu choble chilin chungram sa ti ang pian mang le mel pu chuan alo chang ta ngalani truth fairy in ane na asui ang nge chuan lal fapa darling a mel le pian mang chu alo makta em maya sake bak nei lu ang aneya achi ba chuan bong chal ki ang chu a umwu mai boka ake chu ching ne ke ang ni in ataksa chu irul taksa ang ani boka apian mang makle rap tak mai te wang chuan lal in chunga ngam tur chi po ani to lawa chuwang chuan mi ten ama chu an lo mu ma nge chuan rang takin ram noi pil ri lampanin atlan cheta ram noya chuan lui tui thiang lim em mai omna hi a thleng ta
lui tu ya chuan ama chu azukin hen chuan a hlim thla chu a muta a jam sarap om le chi bai om tak mai alo ni to ni ti a hanin sia chuan shi om ati in alungai hle ni chutia ril ru shi om le lungai taka om lai chuan o a sheta a o chuan iswan na te wang khan eng tiang din huna nge ilo din ta khi tuna chuan ishi chiang to hle ang chu aron ti a chu o chu truth fairy o nge khani ti darling a chuan a shengala tuya a hlim thla rap om zet mai munon fo chu adu to lawa wang chuan chu lui changa mun hla taka chuan kalbo dai adu ta a jam hnuai ril zok lampanin atlan chele ta zelani jam hnuai mun pakhat afathen chuan a chau tu em awang chuan reilo te chung han chol ri lok chu atuma ma se ading filman chau tia chuan thirbom lian em a hian achung lama tang chuan ama chu arun khu ta a thingkung phena tang chuan ama lo chang tu te sapel tu pahni chu an lokal chuwa ngal boka ti chuan sapel tu te chuan thirbom chu an zon ta a lalfapa darling a chu khochung lama an pan pui ta ni khuwa an thlen chuan mun pakhata chuan mi engemaw zat hi an lo pung khoma an hlim mel em mai boka thil engemaw ni lom an lo nei mek ni in alang ani sapel tu te chuan chungmi te hnena chuan engthil nge an lom chu an zota a pakhat chuan lo changin an lalfapa swal tak mai chu a thi thu thu le a thi hnuwa chuan a unau pasion swal tak mai jona le aka chen jona ten an lalam chu mun nia then chuma anin sem thu te chumi wanga mi puite lung oi lo chuan jona le rona chu an lalam atang chuan an chua tak thu te a soita a pakhat dang le chuan lo soi chhun jom ve le ngalin jona le jona te lalram atanga no bo ani nuwa chuan mi pui ho chuan in lung rual takin lalfapa darlingan tanina atan tirmek sulimana chu an lal thutlenga chuan thuturin an chum ta a sulimana chu mi thale mi dik tak ani wangin ani chuan lal thutleng lo a an lalrama chuan rawa rela ni chuan mi puite chu hlim takle thlamuang takin anom theidon ani ti ten asoi ve pokani athusha chuan lalfapa darlinga chu atithin urin ariru chu ana em maya ring takin ache huma ma se thirbom chunga tang ve mai ani wangle alan dan rap om tak mai te wang chuan tu man ama chu an che to don silawa chu wang chuan thinrim viau ma se ti thei engma ane chuang silawani sapel tu te chuan lalfapa darlinga chu an zon jela lal in zon an thlen chuan an han ding le te ta chuda chuan sulimana alal thutlenga alo thulai le abul vela mi puile sipai hote an lo lai chu lalfapa darlinga chuan thirbom chunga tang chuan awa muta a sulimana chuan abul vela mi te hna chuan thu alo soi meka kema hi lal thutlenga thutura min ngen mia wangin in ngen na lo ti hlotlin chak chewin lalfapa darlinga alo lan le ma chu kalau thu ho ve mai chawdu na ni ma se injinang hian in lalfapa darlinga hi ala boral mi alavania tuna hian ala dam nge thu truth fairy in min shilani engtikai mo chuan mi thajok ni in alawla let le nge tu na ni chuti huna chuan ke hi lal thutlenga thuzui zel to lovin lalfapa darlinga chu lal thutlenga thu in tan ro rel tu anile to jok do na ni lalfapa darlinga hi naupangte anilai changa kalau enkol to ania wangin ami ziale arel ruput mangte hi kashichianga misuala nilavani aunau pasion sual takten amatlona anpoi fakve china wangin hetiang mi zia thalo tak mai hi alo ni tamai mai jok chawani akyang vela omten anjir lo ema chuwang chuan hetiang mi a hian alo chuak tamai jok ani e ma se alo le le huna chuan lal thatak ni in tan ro rel tu thatak alani nge dona ni ti hi ka chiang ani ka thi ma nge in chu hun chu alo thlen nge hi ka be se tlata
chu ti huna chuan thlamwang takin ka thi thei chawang ti in a soi ta a Suleiman thu soi chu lal fapa darlinga chuan alo she ve ve ka arilu chu a ne em a Suleiman chunga thil thalo tak alo ti te wang khan a in thiam lovin a zak ta hle mai ni Sapel tu te chuan lal fapa darlinga chu zon zelin ramcha ho anda khom na muna chuan anda lut ve ta a chulai muna chuan bom pakhata chuan a ve tarana chumi nuwa chuan sapel tu te chu an kalbong ngala lal fapa darlinga chu ramcha dang ho te bula chuan a ve ta a an mani veng tu chu tui taka muthila chuan sakai pakhat chuan atana mun chu ti chia in atana boma jang chuan atlan chuaka an mani veng tu pa chu wa se chu atum tamaya chu lal fapa darlingan along mo chuan poya lo ti em maya sakai chuan an mani veng tu pa chu a se manang ti chu a lau hle a ama po chu thirbom chunga tang ve mai ani wang chuan ti theivak ane silawa alunga yen amang ang em maya he thirbom chunga chang hian chua ke ma ni min veng tu chu chan chua ka wa han du ta kem ti in a jong chuak ta a atana thirbom chu a han po wak ta ka chuan wani thlak tak mai in alo in hong ve ta hlawa ti chuan atana jang chuan chuakin sake chu avarum thai ta a sake chu atlan che zui ta ngala ti chuan an mani veng tu chu sake laka jang chuan a chan chuak thei ta ni veng tu chuan lal fapa darlinga chu dua takin alo chu hliawa sake laka changa aron chan chua wang chuan alom hle ni ti chu a mela chang chuan a sha the ni lal fapa darlinga bula chuan thut feri kha lo in lan li in abeng bula chuan thil tha ti chuan lo man ane nge thina ni ti in aron soi sara chutia a soi zo vele chuan lal fapa darlinga ramsa chi bai tak mai chu uite du em maya alo changle ta thunga ni apian mang alo in thlak danglam ta chu lal fapa darlinga po chuan nuama ti in ahlim em a alom awang chuan veng tu chu atlan hwal chenga veng tu chuan lal fapa darlinga uinau te du tak mai lo chang ta chu lal ina kalpuin lal nu hne na thilpe katan awahlan ta a thil thleng zung te po chu lal nu hne na chuan a shil ve bokani chumi tu jinga chuan lal ina ran en gol tu te chuan lal fapa darlinga chu chang thop lon khathi ai turin an pe a darlinga chuan lal in chunga a chuan lal in huan vela wa e chu achak zo ka wang chuan lal ina chang chuan atlan chua puita a lal in huana chuan tlan zelin atu pa thlen chuan chulai huna chuan in ro pui em mai rang ka chaklang hlaka siam hi awa muta a chulal in chunga chuan mi hausak mel tak thum no man to tak in bel te chu an lut lai te a mu boka chu in ro pui le nal tak mai chunga chuan rimoi tum ri te a she boka makti taka alo en reng lai chuan chu in chunga chang chuan mi pa pathum cher le mel dul dang tak thum no lui le cheto tak mai in bel te chu lungai taka an lokal chuak lai chu a mule ta bokani lal fapa darlinga chuan athil mu te chu makati em maya chu ina chuan engthil chiang le thleng thi chu ria ta cha ka wang chuan in chu awapan nai ta dewa kojola chuan me cheno pang tereu te mai thom no hlui le te chip shep to ha ril jam mel em mai nim te lola a lo e lai chu awa muta a darlinga chuan akhunga in aril ru ne ta em maya he me cheno pang te hian e tur ma anei lawa wangin heng nim te hi a e tamaya ani don hi katuk chuana ta na min pek chang thop hi ka e lawani po in lai thlengin ril jam chuan ka thi em lawang he me cheno pang te ero hi chu tu man e tur an pek mel si lawa chu wang chuan nileng po in adam zo to lo mai the ani chu wangin ka chang thop hi pe ila ke chu tlai lama e tur dang min la pele don thawalom ti in angai twa ta a
chu me cheno bangte ko da chuan changthop aka a asewa wa chu azuk thlak ta a me cheno bangte chu adil ram tu e ma wang chuan changthop chu man mo takin tuiti mel takin ai ta bor mai ni chumi nu ma ya chuan lal fa ba darling a chuan au thum hi ashita a awa hoi chua chuan silia i sipai ten an kuta lo kaya in chunga chuan an shwai lut lai chu a muta a lal fa ba darling a chuan aril ru in sutianga mi ten silia i an man chu ka thin rim tak zetani ma che ama khan keng ma nge po in sutiang chia chon sipai te kaloman tir ve to kha ani a kalowan swal takem ka veng him thelawani po in achunga nun rong taka che tur kanilawa sin mole ti in angai to a chuti lai chuan in chung lam tuk ver chu lawin hongin me che pakhat hian tuk vera jang chuan e tur tui nai tak mai hi aron pai chuak ta a lal fa ba darling an chu alo mu vele chuan adila jam tu e ma wangin e tur re chu char turin man ho takin atlan ta ngala ma che e tur re chu alak man ma cha chuan me cheno bang te khan ring taka ama chu lo awin aron chuya lal fa ba darling a uinau te chu apum ta a heng e tur te hi e thei anilawani helal ina chang hian thil tha engma alo chuang ngai lawa e tur an lo pai chua te po hi tur pai vek an ni a chu wangin e ya him lawani ti in ashil ta a chumi nu ma ya chuan lal fa pa darling a chuan a osia than tak mai chu ashile ta a chut feri o chuan thil thati chuan lo mana nei chen ni ti isya to kha aron ti a chutia chut feri in abeng bula aron soi zo nu je lo te a chuan lal fa pa darling a uinau te a chang mek chu ro war dum em maya alo chang le ta ni chu rawa a chan le ta ka wang chuan lal fa pa darling a chu a hlim em maya silia i lal in chung an shwai lut lai kha a mu wang khan silia chu champui the in be se in lal in chung a chuan thlo lu na tur a jong ta a ma se a chung lama a han thlo kwal vela chuan maktiu main chulal in chu boruaka alo tham ral ta dai maya chuan ati shil hain alungai ema silei chu khoi muna po omse zon mu nge chu atum ta a pantur lam ber po shilau chuan a thlok chuak vele ta top maya ni engemaw zat a thlok wala thlok wal vel nuwa chuan thaler zau em mai mun hi a thleng ta a chulai huna chuan puk terep te mai hi azuk mu fu ta a puk bula azuk thlo thlak chuan puk chunga silia ile pui thiam ni om tak mai ten thil an lo e dun lai chu a muta a alom ta em maya puk chunga chuan thlok lut ve ngalin silei kaukia chuan a futa a silei te na chuan ama amu awanga alom zia chu a thei tu chuan tilan ve atumani silia in chu ro war moi tak mai a kaukia lo fu alo mo chuan dua takin alo chul hliawa katan thilpe katana nangma ironin hlan hi kalom hle mai kadam chung zongin ka hmangai ringang che ti in alo suya pui thiam chuan silei nena chuan silia ithil soi kha phim khurru tu nei thu soi zo chia kha i hlen tak thei do nem ni alo ti a chu vele chuan thil mak tak mai lo thlengin lal fa ba darling a chu rawa changmek chu ani na pa nga ya chuan arun changle ta a mishinga alo chanle vele chuan beram beng tu nula du tak hunre ta kalo jong kwal do che chin tuna itu tiam tak te kha kala ka hian i hlen theyangem i hlen thei don lawani a tuna ko mang hian min du lawani chuan chut feri ne na chu rawa khan min chanle tir le turin kangen mayang ti in asoi ta a chuda chuan thil mak dang lo thleng le in pui thiam chu chut feri a khan arun chang ta a lal fa ba darling hena chuan lungai ma da che lal fa ba darling silei hian beram beng tu nula ani lai ram nwaya inin ton voi khanna chang tu khan alo mangai ngal to che lom ma se khati lai kha chuan
mi chapole mi dang te sia thiam na tla cham tak mai ilani wang khan amangai thu che kha inne na ala soi du lawani tuna chuan mi thatak ni in ilaule ta a chuwang chuan lim taka hi iphu to ni silia in amangai na chepu tuna chuan adu ang takin atilang thei to ang ti in aron soi ta a lal papa darling a chu thut veri ma chuan ching chi in anne na chuan lom thu asoya thut veri chuan tuna chuan mi thatak ini do wangin ilal ina ile le to do na ni athia chutia asoi zo ruwa chuan chople chilin lal papa darling ale silai te chu lal in chunga anlo le reng to ni sulimanan lal papa darling a alo mu vele chuan rang takala thutleng chu tho chua san ngalin lal papa darling a chu lal thutlenga chuan thuturin alo ngen ngala lal papa darling a thuron petule anu zui turin tak ani chun zum le tani chumi nuwa chuan lal papa darling ale beram veng tu nula silei te chu lalina chuan ropui takin anin nei ta a nupa in mangai le hlim tak ni in an larama chuan ro an rel dun ta a an ro rel na noya chuan mi puite po chu an hlimin an thla amuang hle ni lal papa darling a chu azung bun chuan a chun na le to ngai lawa dik tak le fel takaro a rel do wang le midang te chunga ngil nei na le thatna alantir zel do wang chuan thil tha ati wangin loman amuta zel zo kani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu thiang hlemi ilonga thlang u rom khwa mi te na tir ko bola le khathon mu som pani na chang rukna changa chang ria na thleng hian kan chiarange khungai na min pek angjia jelin thil thon pek sang sang kan nei thewa thushil turani chuan kan rin tok angjelin isilang u rongbol turani chuan rong ibol tla tang u zirtir tu po in zirtir tla ro che zil tu po in zil tla ro che thil pe tu chuan ui lovin pe ro che ro rel tu in taimat takin rel ro che mi khongai tu in lom takin khongai ro che iswaring tu te hian kan ti theile kan rongbol na kong te hi ain ang lawa chen khat chuan pathian thu soi an thiam em a chen khat ero chu soi thiam ve lem lo ma se pathian thu oitla thin mi te po anum ve boka mi chanang le mi te ti thei ang kan ti ve thei lawa wang khan ke ma ni in mu niama in situr ani chuang lawa engdin huna po omila pathian thu oile pathian chi tla thi apui mo ber la chu ani zo kani mi khongai te mi ran pui te po hi pathian rongbol na ani ve thawa chuwang chuan midang te khongai le mi chunga ngina ne nalan tir hi lalpa du zong takani ti hi shethar le ila lalpa ne na changin amal som na tam takan donga he hi atur ve reng le ngaya nei mai lawin lalpa ne na pele tu ni ila lom taka petu chuan lalpa ne na changin adon bil zel thina ni